dawn mai ang aw. A rawn lut tlai ten awm leh an rawn lut ve zel thei tur a ngai tho vel a. Hei vawinia online in live a inkhawmna hun tha deuh mai kan han nei leh thei a. Amaherawhchu nia hei ka inkhawm te Electronic lam thil te nia engemaw han buai deuh chang te a awm lo thei lo va, tin kan luh kim hun te pawh han innghah hleih theih loh a nihna lai te pawh awm a, lut tur te pawh an la rawn lut zel turah beisei la han tan phawt mai la a tha awm e. Pathian chibai buk ang u. Aw ka nunna Lalpa chu fak la, ka kawchhung awm zawng zawng te u a hming thianghlim chu fak rawh u. Aw ka nunna Lalpa chu fak la, a thil tih that zawng zawng chu theihnghilh suh. Ani chuan i khawlohna zawng zawng ngaidam thin a, I natna zawng zawng a ti dam thin a, boralna laka ta i nun chu a tlan thin a, ngil neihna leh lai natna te khum tir thin chia, i ka chu thil tha in a ti tlai thin a, chuti chuan i tleirawlna chu mupui anga siam tharin a awm leh thin. Pathian hmaah kunin i tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, Vawiinniah keini Bangalore Kohhran hote inkhawmna hun tha tak mai min pe leh a, online a kan inkhawm te Lalpa vawiinniah ti leh thei a kan awm avangin kan lawm a, i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Lalpa kan Pathian hripui len avangin kan inkhawm pangngai te kan nei thei lo va, Amaherawh chu nangin remchang te min pe zel a, tunlai thiamna hmangin hetiang hian inkhawmna te kan han nei thei a, heng kan inkhawmna te hi Lalpa i hmanraw pawimawh tak lo ni zel sela, kan inkhawm a, kan hmanrua te pawh nangin malsawm la kan duh a, hmun hrang hrang, tlang hrang hrangah te kan awm a, amaherawh chu tiang hian hmun khatah Ho thei te hi a ropui kan tih a lawmawm kan ti a, vawinia ka inkhawmna program te nangin malsawm la, chanvo neitu tur zawng zawng te pawh nangin awmpui la, kaihruai la kan duh a, i thu hmangin kan hnenah thu sawi thar leh lai fak hla hmang ten min pawl thar leh la kan duh a, i khawngaihna kan rawn dil e. Chung zawng zawng chu kan Lalpa duhtak Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Le tunah chuan kan kohhran ziaktu sawm anga thupuan tur tul awm te lo ngaithla ang u. Vawiin kan inkhawm hruaitu hi kan bialtu pastor a ni a, tantu a Pi Helen Lalchullovi a ni anga thuhriltu Tualupa Professor Lalrinawmi Ralte a ni ang. Tin, vawiin kan inkhawm zai hruaitute hi Rev. R. Vanralngena te chhung a ni dawn a ni. Pathian ni leh August ni 30 a lo ni tawh ang a, Sunday School kan neih hun a ni dawn a, hruaitu turin Rev. Lalfakzuala, Superintendent a ni ang a, tantu a PK Lallawmzuali a ni ang a, zirtirtu turin Tualupa Nihar Zosiama a ni ang. Tin kan inkhawm zai hruaitu turte chu Rev. H. Lalnunmawi te chhung a ni dawn a ni. Tin, tunkar Nilai ni August ni 26 hi Nilai zan kan inkhawm hun a ni a, Kohhran hote Zoom ah hian hemi hmunah hian kan inkhawm leh ang a, kan inkhawm program chu hetiang hi a ni ang, Hruaitu ah Rev. KM Vanlalpeka a ni ang a, Tantu ah PC Lalmawi Zuali, Thupui hawngtu ah PC Lalnunmawi a ni dawn a ni. Tin, tun thla Pathian ram ip lakkhawm hun hi Pathian ni leh khi a lo ni leh ta a. Chuan Kohhran hote Pathian ram thawhlawm te leh thawhlawm ip dang te kan theh luhna ngaiah khan theh lut leh turin ka inhriat tir a ni. Tin, a ipa pe duh kan awm pawhin ka hnenah emaw, tin Kohhran hruaitu dang hnenah emaw kan theh lut dawn nia. Tin, group lama kan tar chhuah ang khan zanin hi Mizoram Kohhran Hruaitu Committee ina tawngtai rual a buatsaih hun kha a ni a. Tichuan, tawngtai thupui hi panga vel a rawn tar chhuak a, chu chu WhatsApp group lamah khan kan tar chhuak a, tun hunah chuan kan chhiar chhuak lo mai ang a. Zanin dar sarihah neih tur a ni a, chu chu kan kohhran pawhin a theih apiang chhungkua leh mimal ang pawha lo zawm turin kan inhriattir nghal a ni e. Kha zawng kha kan thupuan theih chu a ni e. Le tunah chuan kan inkhawmna intansak turin. Pi Helen Lalchullovi lo sawm ang u. Bible chang in lo chhiar ang. Thuhriltu bunga chang khat atanga chang sarih. Pathian ina i kal laiin i ke veng tha rawh. Mi ate inthawina ai chuan ngaithla tura rawn hnaih hi a tha zawk si a. Thil tha lo an tih an hre si lo. I ka chu hmanhmawh suh se. Pathian hmaa thu eng pawh chhak chhuak turin i thinlung pawh hmanhmawh suh se. Pathian chu van a awm a ni a, nang chu lei a awm i ni si a. Chuvang chuan i thu pawh tlem rawh se. Buaina tam tak chu mangphan a ni nge nge si a. Thutui tam vak lah chu mi mi a aw chhuak a ni mai. Pathian hnena thu i tiam chuan ngaihthah suh. Mi a chu a lawm si lo. I tiam chu hlen ngei rawh. Thutiama hlen si lo ai chuan tiam loh law law i tan a tha zawk. I ka chuan tihsual tir che suh se, vantirhkoh hmaah pawh tiam sual palh a nih kha ti hek suh. Eng atan nge i awka chhuakah Pathian a thinur anga i kut chhuak thil te a tih boral ang le? Mumang a tam poh leh thulawi lo a tam a ni si a, Pathian chu ṭih zawk rawh. Thutiama hlen si lo ai chuan tiam loh law law i tan a tha zawk. Lalpan a thu malsawm rawh se. Lo tangtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian min hmangaihtu nangin vawiin ni chawn thianghlim takah nangmah pawlna hun tha leh lawmawm te min siam chak leh avangin henah lawmthu kan hrilh a che. Tichuan Lalpa hripui leng avangin i mite chu vek buk thianghlimah kal khawm thei lo mah ila, hemi Zoom kal tlanga kan inkhawm nei te hi Lalpa nangin mal min sawmin tharin pawh nawn leh theuh la Lalpa kan thuhriltu ina a inbuatsaihna te pawh malsawmin nangin kan vai a, hlawkna kan lo nih theuh theihna turin A inbuatsaihna te, a awka te nangin malsawm sak ang che. Kan inkhawmna te hi a bul min tan sak tawh angin a thawp thleng min kaihruai turin i kutah kan rawn inhlan e. Chung chu i Fapa Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. Amen. Tunah chuan Pathian fakhla kan sa ho vang a. Kan hla sak tur hi Kristian hlabu number 470 Jordan lui kamah ka ding a, nghakhlel takin ka thlir. Kanaan ram nuam lam chu ka thlir, ka chatuan hmun tur chu. He hla hi kan sa anga kan hla hruaitu tur te hi Reverend Vanlalngena te chhung an ni a, nidanga kan tih thin ang khan kan mute leng a, tichuan kan hla hruaitu ten min hruai anga kan awm hunah kan lo zawm leh mai dawn nia, tunah kan hla hruaitu te lo sawm u. Jordan lui kam ah ka ding a, nghakhlel takin ka thlir. Kanaan ram nuam lam chu ka thlir, ka chatuan hun tur chu. Nakina chu ram nuamah kan chawl a, lui ral lehlam mawi takah chuanin Ram lo fakin la mawi tak chu kan sang Isuan hmel a cheng turin. Chu ram mawi tak chu la chuanin chatuan leng chu a awm. Kan Lalpa Isuan lo var e, hlimna awm tawh lo. Nakina chu ram nuamah kan chawl a, lui ral lehlam ngawi takah chuanin. Le tunah chuan thuhril kan ngaithla tawh dawn ang a, vawinia kan thuhril tu tur hi Tualupa Doctor Lalrinawmi Ralte a ni a, tunah kan thuhril tu i lo sawm ang u. Pathian thu i lo ngaithlang u. Chanchin tha Mathaia ziak bung hnih chang kua atanga chang 12 Mathaia Tin, lal thu chu an hria a, an kal ta a. Tin, ngai teh, khawchhak lama arsi an hmuh kha naute awmna chung zawn a thlen a, a din hma loh zawng an hmaah a kal zel a. Tin, arsi chu an hmuhin an hlim nasa em em a. Tin, inchhung Nga an va lut a, a nu Mari hnena naute an hmu a, an bawk khup a, chibai an buk a. Tin, an robawm te an hawng a, a hnenah chuan lawmna rangkachak te, beraw te, mura te an pe a. Tin, Heroda chuan kir leh tawh lo turin an manga hrilha a awm avangin anmahni khaw lamah kawng dangah an haw ta a. Anmahni khaw lamah kawng dangah an haw ta a. Pathianin a thu kan tih rik te kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. Pathian hmaah i kut in i tawngtai ang u. Khawngaihna leh zahngaihna khat kan Pathian vawiin ni ni lawmawm tak maiah Lalpa keini Kohhran te nangmah biakna hun hun tha min pek vangin kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Hetiang ang Covid avang Covid 19 avanga boruak pik tak karah pawh Lalpa nang chuan hun tha remchang te min siam sak a, min hruai zel na avangin kan lawm mai hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa vawinia i thu kan ngaihthlak tur te hi keimahni a ngaithlatute leh sawitute rilru hmun khatin min pawl thianghlim la. Nangmah kan rinna kawnga hmasawnna kawng min thlentu atan te, min tichaktu atan te leh min fuihtu atan te a i hmana malisawm turin kan Lalpa Isua hmingin kan rawn dil e. Amen. Vawiin August ni 23 a lo ni leh ta reng mai a, kan lockdown atang phei chuanin ni 53 na a lo ni a. Kan inkhawm theih loh ringawt pawh hi tunah hianin chawlhni vawi 24 lai a lo ni ta a ni. Chuvangin hetiang ang hun thim tak mai, hun khirh tak mai kan tawn karah hianin Kohhran ten hun kan hmang thei hi a lawmawm hle in ka hria a. Chuvangin Pathianin hun tha min pe, min pek ang zela kan hman tangkai thiam hi a pawimawhin a ropui em em a ni. Kan boruak hi a pik em em a, hei Bangalore a awm kan ni a, nitin mai I coronavirus pandemic hianin min la chiah piah a, case lah chu a la sang tual tual a ni si a. Nimin piah zirtawp ni te phei kha chu nimin kha ka hre chiah lova, ka lo en lova. Nimin piah zirtawp ni te phei kha chu India ram pumpuiah kan case tan ni ber a ni a, ni khatah sanga chuang kan nei a nih kha. Tunah hianin nuai thum dawn nuai in coronavirus kan nei a. I a thim zawnga kan thlir chuanin a thim hle in a lang a, mahse a eng zawnga thlirna tur te pawh a awm awm e. Chuvangin a recovery, a dam leh te, a ve te dam leh te percentage kha a sang hle a ni tih kan hria a, 70% chuang dam, damna percentage a awm a ni tih kan hria. Khatiang, hetiang boruak ri tak mai, thim tak mai, Ṭahna ruam te pawh kan tiang chu ṭhenkhat chuan ri theihna hmunah te an awm a, tlakchhamna hmunah te an awm a, ṭhenkhat chu lungngai avanga leh an hna avanga hreawm tuar a awm a, an nuna hial te pawh la te an awm a, ṭhenkhat chu an nu te thlanga deuh thaw hmu tawh lova awm te, mang anga awm te an awm a. Khatiang khanin mang anna chi hrang hrangin min chiah, min chim vel mek a ni. Chutiang karah chuanin keini ringtute kan vanneihna te pawh kan inhre chhuak uar uar awm e. Chumi avang chuan tilaia Pathian thu khawchhak mifing ten Lal Isua chibai buk tura an in buatsaihna kawng te, an kal kawng te, mihring te mihring mihring te in hmangaihna a kan lantirna thilpek an pekna kawng te, an kal kawng lampang te, leh an hawn kawng lampang te hi tun ang hunah hianin kan ngaihtuah ho atan ka rawn ka rawn tilang a ni. Khawchhak mifing te chu Vantirhkohin a hrilh angin kawng dangah an khaw lamah kawng dangah an haw ta a. Chuvangin vawiini a kan thusawi tur thupui atana ka rawn ruat chu, Lal Isua en chungin kawng dangah i haw ang u, Lal Isua en chungin kawng dangah i haw ang u tih hi ni a. A hmasain hei Mathaia hianin khawchhak mifingte Hi Mathaia chiah hi chanchin tha ziaktu hianin a lo ziak a, khawchhak mifingte chanchin, Berampute chanchin hi a ziak ve lo thung a. Chanchin tha Luka chuanin Berampute chauh hi a ziak ve leh ta thung a, khawchhak mifingte ziak lo va. Tichuan chanchin tha Marka leh Johana hianin an ziak lo ve ve a ni. Chuvangin i an chanchin pawh a tam lo hle a, amaherawhchu kan thlir ho zel dawn a ni. A bik takin i hei kan thupui kan en mek lai hian Lal Isua en chunga kawng danga hawn tih kan en kan thlir mek lai hianin Lal Heroda chanchin hi tawi te a han sawi thain kan hria a, Lal a ni tih kan hria a, Rom sorkarin a uap hnuaia Lal ropui tak a ni tih pawh kan hria a, Juda te Lal ramah ropuina lalna a rawn chang a ni tih te kan hria a. Hei Lal Heroda chanchin kan sawinaah hianin I Bible history sawi tur te pawh a awm nualin ka hria a, a bik takin thil tam tak a awm a. Bible kan thlir chuanin chanchin mak deuh deuh a awm a, indona te a awm a, inthahna te a awm a, a mak pui pui kan hria a, kan sawi ngai lo pawhin kan hria kan hre awm e. Amaherawhchu chu han chhinchhiah bik atana ka rawn thlan chu Nausen rawh tih hi hmun hnih a awm a. Pakhatnaah chuanin Juda te Aigupta sala an tan khan Pharaoh-a lalna hnuaiah nausen rawtna a awm a, chuvangin hruaitu Mosia ngei pawh kha i thu rukin a awm a, a nunna chhanchhuah dan te tin a mi Israel te chhanchhuak tura Pathianin a A vo bik dan te, a chhinchhiah bik dan te, hruai bik dan te kan hria a ni. Eng engatinge nauseng kum hnih hnuai lam kha kan ngaih pawimawh em em a, Lalram tibuai theitu tura kan ngaih chungte chu kan history atang te pawhin kan ngaihzawn thiam awm e. Mahse khatiang chung khanin Pathianin Mosia chu a hruai chhuak a, Israel-te hruai chhuaktu atan, sal ata hruai chhuaktu atan leh a ram tiam a luhpuitu atan a thlang a ni tih kan hria a. A kawng a hnawk em em a ni tih te kan hria a, mahse chuti chung chuan Pathian chuan a hruai chhuak a ni. Chutiang bawk chuanin Lal Heroda chanchinah pawh hianin Lal Isua hunah hianin kan hmu a ni. Nausen rawt a ni leh ta tlat mai. Lal Isua ngei kan chhanchhantu ngei kalkawng pawh hi a bum boh hle a ni, a lo pian tirh atangin. Chumi avang chuanin i nausen rawtna kan hmu a, Engatinge mipa naupang piang tir mai te heti em em a hmelma ena an en a indona field a an han phawrh chhuah chu aw a tih theih awm e. Keini ram te hi han ngaihtuah ve ta ila. Hei chanchinbu ah te kan hmu a, keimahni a bik takin Karnataka state a awm te kan ni a. Female infanticide tih te, female feticide, a bik takin hmeichhe naupang an pian hma leh an pian tirh te atangin duhlohna, thahna, practice nasa takin kan ti thin a ni. Chu chu kan nitin nunah pawh hianin a lo lang a, chanchinbu-ah nitinin a emaw a lang thei hial awm e. Khatiang khan kan boruak kha a zim em em a ni tih kha kan hria a. Chutiang karah chuanin vawiinniah hianin i Lal Isua in a min zirtir chu amah en reng turin, ama hnung zui turin min duh a ni. A bik takin i khawchhak mifing te hi lo ngaihtuah ta ila, hemi Greek philosophy ah te Hellenistic philosophy te pawh an ti mai awm e, tin i enge Sophia philosophy te pawh an ti hial a ni. Chumi ah chuanin khawchhak tih te, mifing te tih te hi sawi dan tam tak a awm a. A bik takin mifing te erawh hi chu scientist kan tih te nen hianin sawi ta ila dik mai awm e. Tunlaia kan scientist te nen te hian an ang angem aw tih te kan ngaihtuah a, mahse A in an lohna lai awm thei chu tun hmaa Bible in a khaw mifingte a tih reng reng chu scientist anmahni hun laia scientist a nih mai bakah hun lo thleng tur, hun lo kal tur thleng a thil hrilhfiah a, a thleng ti thleng dik tute, lo hre lawk tute an lo ni thin a ni. Khatiang ang kha hmanrua ah a rawn hmang a, i Engatinge khawchhak tih te han tih reng reng hi khawchhak reng reng hi ni ni chhuahna lam reng reng hi khawchhak anga sawi te a lo ni thin a, chu chu Hellenistic philosophy ah chuan a chiang em em a ni. Hei ke i khawvel pawh hianin chu chumi philosophy chu a chhunzawm zel ni te pawh hianin a lang a, chuvangin khawchhak mifing te han tih pawh khanin Pathianina a ruahmanna mihring te nitina kan hman Kan ni kan nitin kan hmanna kawnga awmze nei tak leh fing taka kan hman theihna tur atana i min hriattirna kan hriat theih kan hriat theih dan tura min hriattirna kawng te pawh a ni awm e. Chuvangin khawchak mifing te kan tih chuanin an quality te pawh a sang a tih kan hria a. Tin, Lalthar chibai buk tura an kal pawh khanin an inbuatsaihna kawng a thui hle a ni tih kan hria a. Lal Heroda inah te an lut a, tichuanin meeting te pawh an nei a ni ang, Lal Heroda ngei pawhin thuchah te pawh a siam reng a ni. Tin chu mai bakah chuanin nau Lal thar lo piang chu chibai bukna tur atan an neih te an rawn seng a, rangkachak te, beraw te, mura te a ni a, hengte hi a hun laia hlu tak a ni a. Chuvangin mi hausa tak an ni ang tih te pawh kan ring thei a, mi fing tak te pawh an ni ang a, mi zahawm tak te pawh an ni ang. Mihringte thirna atang chuan an quality kha a sang ber ber te an ni theiin kan ring a. Tin, a chibai buktu dang leh Berampu te kha Anni chuan vantirhkoh kha khan direct in a rawn bia a, tichuan a rawn hrilh a, anni pawhin thuawih takin Lalthar chibai buk turin an inbuatsaih a, an kal a ni tih kan hria a. Chuvangin vawinia hianin i kan thupui kan ngaihthlak mek naah hianin Lal Isua en chungin kawng dangah i hawng ang u ti a thu kan thupui kan ngaihtuah mek lai hianin thupui pahnih chauh rawn thlan chhuah ka duh a. Chu chu thlarau nun atanga kan thlir a tulin ka hria a, chu chu kan kal lam nun leh kan haw lam nun tih hianin ka rawn thliar ve tawp mai ni. Kal lam nun chu eng nge ni ta anga, haw lam nun chu eng nge ni ta ang le? I kal mek kan nihna lai te pawh a nih a awm a ni te pawhin a hriat theih awm e. Khatiang anga mifingte thuam famkima Lal Isua zui tura an inthuamna kha a ropui hlein ka hria a. Keini ringtute chuan leh Kristian te hian, tuna Kristian te hian Kohhrana inkhawm thin te hian leh Kristian pungkhawmna biakina kalkhawm thin te, tin Kohhran mahni pual te te a nei thin te hianin a awmzia chu kan hre awm e. Tin, mifingtena an han chuanna, Lalthar chibai buk tura an chuanna sabeng tung te pawh hi a ropui hlein ka hria a, heng te pawh hi i lalna, ropuina, tehna vek a ni a. Chuvangin i Lal Isua be tura an kalna kawng Kal lam nun hi eng hi nge ni ang? Keimahni ringtute Lal Isua hmu tura kan kalna kawng, kan inbuatsaihna kawng ang zawng zawng te hi ngaihtuah theih niin ka hria a. Chutah chuanin ka rilrua lo lang tam tak te an awm a, a bik takin i khawchhak mifingte rawn lanna hi kan hria a, an hnathawh te pawh kan hria a ni. Arsi zirmi te an ni a, chuvangin arsi chet zia atangin Pathian Pathian hnathawh an hmu thei a ni. Arsi chu en tur chuan zanah khua a thim a, ni a tlak zet a, a zanlai a thim bar lai kha a ni thin a ni. Chuvangin an zin kawng hi a awlsam lo hle a ni tih a hriat theih a. Chuvangin thimna hi thimna kara kan kalna tam tak hi a lo awm ve theiin ka hria a. A tunlai Covid 19, Corona virus leh pandemic ina min han chiah piah tak takah hian chuanin I pawna kan chhuah vak loh chuanin kan hre lo te pawh a ni maithei a, tin chanchinbu te pawh hei keini te ngei pawh hi chanchinbu te pawh kan gate ah pawh a lo lut thei tawh lo va, chanchinbu chhiar te pawh kan a thei tawh lo va, kan gate te pawh an khar bur tawh mai a, mi tan luh pawh theih lo va, chhuah pawh theih lo va, permit te kan dil a ngai a ni. Kha kha thim burna boruak hi kan tawng niin ka hria a. Tin, kan han hawi zau deuh hlek a, kan chheh vel a mi harsatna te, tramna te, chhuanchham te, ṭahna te, lungngaihna te, damlohna te pawh niang chu khatiang ang chi hrang hrangin min han chiah piah zia te kan han hmuh hianin a harsa kan ti hle a ni. Mahse, khati karah khan khawchak mifing te pawhin khawthim bur karah khan Pathian ruahmanna kha an hmu thei tlat a ni. Chumi hmu theih an hmuh theihna chhan chu an mit an len reng a, an ngaihven reng a, englai pawhin an thlir reng a, an vela thil awm zawng zawng kha an hre vek a ni. Chutiang chiah chuan keini te pawh hian eng anga boruak thim pawh lo tawng ila, kan mit kan len a, kan thlir vel a, kan vela mite eng angin nge tanpui an ngai em tih te a kan ngaihven a ngai a ni. Hei kan kohhran te, kohhran hmeichhia te pawh kan pen chhuak ve a ni. Kan theih ang tawkin kan pen chhuak te hi a ropui em em a. Kan tih chu tam lo hle mah sela, kan theih pa tawpa kan pen chhuahna hi khawchhak mifing te Lalthar chibai buk tur a i finna hmanga, theihna hmanga, thiamna hmanga leh inpekna hmanga an hlawhtling ta ang chiah hian keini te pawh hi khami hmanrua tho kha kan mamawh chu niin ka hria a. Tin, tin chu mai bakah chuanin umm khawchhak mifing te hi mi hausa an ni tih kan hria a, nichina kan rawn sawi lan ang khanin an thil pek te pawh an in ui lo reng reng a ni tih kan hria a, ui lo tur pawhin an a neih pawh an nei a ni tih kan hria a. Hmanni-ah khan rangkachak Rangkachak hi i enge tunlaiin a ret te kan zawt ve mai mai ni kan thiante a kal phei chu a dawrah phei chuan kal pawh kan la kal ngam lo va. Mahse an sawi danah chuan leh internet atang te pawhin kan han check a i covid 19 hma leh tunah hianin rangkachak chu a man hi a la ngai reng a ni tih kan hria a. Chu chuan a entir chu a hlut ngai rengin a la hlu a, a man to ngai rengin a la man to a ni tih kan hria a. Chuvangin i Lalthar chibai buk tura an inpekna khawchhak mifingte inpekna hi a ropui em em a, inseng lovin an kal lo a ni. Anmahni lamah hekna nei lovin an kal lo a ni. Chuvangin hetiang pandemic karah te, lockdown karah te kan awm lai hianin keini pawh in en let ila, insenna tur te kan nei ve em? Kan hlawkpui zawk te hi lo nia nge? Hlawk, kan lo hlawkpui ai hianin Kan insenna te a awm em tih te pawh kha mahni nun hrevah te kan ngaihtuah zel ang a. Tin, a pahnihnaah chuanin Lal Isua en chunga kawng danga kawng dangah i hawng ang u kan han tih lai hianin haw lam nun, kan haw lam nun hi inthlir leh hi ka duh a. Eng hi nge ni haw lam nun hi lo ni ta ang aw tih hi ka ngaihtuah a. Haw lam nunah chuan Thlenna kan nei a ni. Lal Isu, kan thlenna chu Lal Isua a ni. Lal Isua hnenah kan thleng a, chu chu kan thlenna ringawt kha a tawk lo va, kan haw leh lam nuna kha a pawimawh em em in ka hria a. Kan thlen khan eng eng nge kan va hmuh, eng thar, thil thar nge kan hmuh? Keini ringtute nun atang chuan kan rinna kawngah min ti chaktu eng hi nge lo ni a? Eng thil thar nge kan va hmuh a, nau piang chibai kan va buk khan eng nge kan hawnpui, kan hawnpui nuna kha, kan haw lam nuna kha a pawimawh hle in ka hria a. Lal Isua rawngbawlnaah hianin thil ropui tak tak kan hmu a, a bik takin chanchin tha pali te kan chhiar chuanin thil mak a tih te, En entirna vanram cha vanram a entirna kawng chi hrang hrang te kan hmu a ni. Tam tak zir tur kan hria a ni. Tin chu mai bakah chuan Lal Isua chu mi mak tak tak te pawhin an lo hmu a, tunge a ni tia kan rin phak loh te pawhin an lo hria a ni tih te kan hria a. Tin Lal Isua chuan a lo kal chhan te pawh a sawi a, Chanchin tha Luka ziak Bungli-ah chuanin riangvaite hnena chanchin tha hril tura lo kal a nih zia kan hria a. Tute nge riangvaite chu ni ta ang? Vawiin nang ni-ah ti hian tute nge riangvai ni a kan hriat tih te pawh lo ngaihtuah ta ila. Tu hi nge i Lal Isua chuanin rilṭama a hmuh te, tute nge khawhara hmuh, tute nge saruaka awm Tute nge tuihal a awm a hmuh te? Chung ho zinga rawngbâwl tura koh chhuah kan ni. Chuvangin Lal Isua'n min koh chhuahna zawn hi kan hriatchian hi pawimawh hle in ka hria a, nuam tawl tura koh chhuah kan ni lova, mahse rawngbâwl turin Mi chak lo zawk te dawm kang tur te, mi chanhai zawk te chhan chhan chhuak tur te, tin mi khawngaihthlak taka awm te, mi lungleng a awm te, mi khawhar a awm te hnem tur ten koh chhuah kan ni. Tin chu mai bakah chuan chanchin tha Marka ziakah khan Gerasin mi ramhuai in a man a kaw chhungah ramhuai nuai lai awm te pawh khan Lal Isua Lo kal a hmuh khan ral khat atang pawhin a thawm a hre thei a ni. Mihringte ngaihtuahna atang chuan ani te chu ramhnuaiah kawlbuna dah a ni a, engti kawng mah hriat theih dan a nei lo. Amah chu a thinlungah hna a thawk tlat a ni. Chuvangin Lal Isua kha a hmu thei, a thawm a hria. A ngaihven a ni ngei ngei ang, a mamawh a ni ang. Chuvangin khatiang boruak kha tuna kan tawn te pawh hi niin ka hria a. Kan boruak hi a pik teh mai nia. Mah chhuak ngam pawh hi kan awm lo a ni. A ṭit hian kan ṭi em em a, mahni mamawh lamin kan chhuak zawk zawk te a nih tih lovah chuanin khawlaiah pawh hian kan la kal ngam lo a ni. Chuvangin haw lam nun, Lal Isua kan hmuh tawh hnu a kan haw lam nun kan thlir mekah hianin hetiang te hianin lo inngaihtuah ta ila, nun inher danglamna Kan kawng zawh mek atangin eng angin nge kan nun te kan lo inher dan danglam ang? U-turn, U-turn lakna hmun te pawh hi niin ka hria a. Chuvangin eng angin nge U-turn kan lak ang? Tuna kan kawng zawh mek hi a dik lo em ni? Chutah chuan U-turn lak kan ngai em mi? Tih te pawhin a ngaihtuah thei ang a. Tin, chumi piah lamah chuanin kan ngaihtuah loh ang te pawh kan ngaihtuah thar mai thei e. Hei kohhran te pawh hianin Engti kawng mahin Zoom meeting te hi kan nei ang tih hi kan ngaihtuah thleng ngai lo. Mahse kan hmaah hianin Zoom meeting in, Zoom kaltlangin, internet kaltlangin member te kan inhmu thei a, kan inkhawm thei a ni. Khatiang khan kan ngaihven a, a remchang apiang kan zawng zel a. Chutiang bawkin chu mai bakah chuan rawng Kan member te zingah te pawh harsatna nei te pawh kan lo awm thei a, khawhar te pawh kan awm thei a. I mahni lukah khanin Michael-a pawhin a a nu a lo sun a, amah ngei pawh kan inbiakna atangin ka khua har khawp mai tih a lo ti ve a ni. Khatiang khan amah chu kan va pan thei lo a ni maithei, mahse telephone te pawhin kan pan thei a. Rawngbâwl dan zau tak mai kha Pathian hianin min hawn sak leh ta niin ka hria a. Chung ang te pawh chu nun tam kan tih te zingah hian a pawimawhin ka hria a. Chuta ka rawn a tawpna atana ka rawn tih lan duh chu Lal Isua a lo pian a, lo lawmtute zingah khan eizawnna a inang lo em em Berampu te leh khawchhak mifingte Thlan chhuah an nih khan awmzia a nei hlein ka hria a. Kan khaikhin dawn chuan inkhaikhinna tur a tam em em ang. An eizawn dan te pawh a inang lo va, an thawmhnaw te pawh a inang lo vang, a a inan lohna ringawt kan thlir chuan. Amah erawh chu kan thlir tura chu Pathian hian hmanrua a va ngah em? Pathian ram hi a va zau tak em? Pathian ram zau zelna tan chuan Hmanrua tam tak an awm a ni. Chuvangin hmanraw mawl te te atanga hmanraw ropui tak tak te thlengin a in a inkhung lut vek a ni tih kha a chiang hle in ka hria a. Hetah hian Beram pu te eizawnna hi kan hmusit thei reng reng lo. Beram man to zia te kan hria a, Beram pu te chu a neitu te pawh ni maithei. Beramza tehkhin thu te pawh kan hria a, chuvangin Beram pu te pawn Beramza te pawh an lo nei theih mai thei. Beram pakhat pawh a man to a ni a. Beram te hi a pawimawh em em a, Juda sakhua ah te phei chuanin inthawina atan Beram thisen te hman a nih kha kan hria a. Chuvangin Beram hianin awm tih pawimawhna a ngah em em a ni. Abrahama'n a fapa Isaka a hlan dawn pawh khan Pathianin a test na ber chu a lakah a rinawm em, a inpumpek em a tih enna chu Beram ah bawk khan a lo lang leh a ni. Isaka aia awhtu tur atan chuan Beram no kha a lo lang a ni tih kan hria a. Chuvangin Pathian hian hmanrua hi a van ngah tak em? Keini hian thatchhia in lo peih lo pawh ni ila, keini aia tha hi Pathian hianin a nei a ni. Tin, kan vah bosan mai thei a ni. Amaherawhchu chu Pathian hianin mi tam tak, tunah te pawh hei Kohhran inkhawm ngai vak lo te pawh Online ah te an inkhawm a, nilai zan ah te inkhawm a, tikhan bial upa bial ang te pawhin kan inkhawmna ah te kan inchhar chhuak zel a, mahse kan hun tih anga lo inkhawm ve thei lo te pawhin a link atang te pawhin Pathian an lo pawl ve thei thin a ni tih te kan hria a. Chuvangin kan rawngbawlna hi a zau em em a, kalkawng, kal lam nun, Kan nei a, kan kal zel a. Chutiang bawk chuan haw lam nun te pawh kan neih a ngai a ngai a ni tih te vawiin ni atang hianin Ang u, kawng thar i hawng ang u. Chuvangin eng angin, eng angin, eng ang pawhin kan boruak hi rip mah sela, Pathian hnenah inpekna thar nen, tawngtaina nen, finna nen tih tak zetin kawng thar zawh turin, keimahni theuh pawh a thar inpe turin Pathianin kan zavaiin malminsawm sak theuh rawh se. Amen. Lekha chu hrilh pawimawh tak mai inawm tak kan ngaithla alawm awm e. Tin hei vawinia hianin e kan link khi engemaw han luh mai har deuh niin a lang a rawn lut tum rawn lut thei lo an awm nual a chuvang chuan kan inkhawm pawh hi kan tam loh phah deuh niin a lang a. Chawlhni hmasa kha kan zat lo deuh a tia lan danah hi chuan amaherawh chu a tum zawng zawng te lo lut ta sela chuan kan tla hniam bik lo awm e. Le kan inkhawm te kan bang dawn tawng a tin hei min rawn zawmtu hmun dang atang te pawn awm zel a a lawmawm a kan chhung te kan thenrual tha te kha Kan thei ang ang sawm zel ila kan inkhawmna hi a rawn tel theih vek a ni duh piang tan tih kha hria ila a tha awm e. Kan thuhriltu Hlatthlan Kristian hlabu number 260 ka duh zawk tia kan sang a chawlhni hmasa khan kan thuhriltu khan thlang tawh bawk a he hla hi kan duh tlang a nia nge. Kristian hlabu number 261 na kan sa anga Kan sak tawpah hianin malsawmna in kan inkhawm kan ṭin dawn nia. Kan zai hruaitute lo sawm leh ang u. Isua nei ka duh zawk lo berain a tan i ka duh lei sum zawng nei ai Isua nei ka duh zawk lein ai a thu thil mi hruai ta thang zawk ram zau ta ta la vera thu dai chuan chuan thu nun ka ni si chuan Isua nei ka duh zawk Lam zawng aiin khawvel zawng ai pawhin Isua nei ka duh zawk mawina aiin Rinawma kan tat fo ka duh zawk Isua nei ka duh zawk kan aiin a hming thianghlim tak chu sawi a nuam zawk e. Ram sa ta ta le vera run ai chuan chuan run ka ni si chuan Isua nei ka duh zawk nang zawng aiin khawvel zawng ai pawhin. Li par mawi ber ai nga mawi zawk e Jesu. malsawmna in kan inkhawm ṭhin ang u. Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, Pa Pathian hmangaihna ropui leh Thlarau Thianghlim pawlna awmpuina duhawm tak chu in za chunga leh ram tina rinna kan chhungte hnenah tun atanga chatu an inlawm zel rawh se. Amen.